Hello, ngay thatu te chi bai vek ule group WhatsApp group a khan admin ten post ron lut kha kan du lo zong kha kan delete sak thei to ni kan du lo zong post ron khan tu post po ni se kan lo delete for everyone thei to ni hei kan ti dan tur chu hei tu na kan om ni hi World New and Sport tu na ni a ta hian post pakhat ron lut kha mani post siam ni lo group member te na post an siam kha kan du kha kan delete sak thei to ni hei ke ma kan ya chuan kan enang kan delete ang hei ti hian han chi kan chiar manang chumo delete sak do ni ta hian hei la hian hei hi delete sak do ni hei tu nge ni a m ti hi 6009088043 tu nge kan en do na message sa hian ta dp dalwa no profile photo kan pai sak do ni hala ni hi there are 1000 rupees waiting for you every day. Hurry up and download it. He in bum na ni photo na lo in register veru in register zo huna min lo thil ula kot ka lo pe ang chu chuan a thon in cheng sang khat in hlo ve don le oi om lo tu in bum na fatani he admin te khan in post ron lu kha WhatsApp khan kan du kha kan lo pai sak thai to ni kan lo delete sak thai to ni te na post ta khian ti hian kan met wang nga chuan hi ta hian delete na chin che na bal bo mo hian ti khan hei ta hian delete for everyone a hian kan lo pai sak mai do ni delete for me a hian chuan economy chu i pai do na delete for everyone a chuan mi dang post ron lut po kha i lo pai sak me do ni group member zong te a en to le en lo te zong phone mi khai pai sak do ni kan pai do ni to na hian pai mo hey as an admin you are deleting hey a phone number ka message for everyone in this chat. They will see that you delete the message. Hey, delete for everyone ahin time. Kan pai nga. Kan hey tai. You delete this message as admin. Oh, khate khatoy te. Kan han so lang lo kan kan lo la. Khret lom lo takin. Oh, kalom na.